Welcome to PC Shah's channel. Chim top ti sa pia lam thil ziak tu zo nun sia maral te chim lam mi thian hi ka nei tam lova ka nei chun te ro khun khan ta ka ti pui thei te ve kan nia mihring na po mirin tlak khotlang po in mi pui tlinga ngai te ve kan ni an ne na tanga chim top ti sa pia lam thil ka hriat te hi thu tak then khat te phei chu an ton hriat ve ngei ten ni hlom chim lama son nam sang sang anin chen pol na sain sa khowon inang lo tak an ni nuk bok nen changka na le ma son nei na thlen phak lo khua tam takala om boka chungte wang po chu ni ma na voi ni thleng son thil mak ti sa pia lam thil soi turan la nei reng ani mizote christian nei min la fin chua ma a khoshing nei kan tiang kha tun thleng in chim lama son soi turan la oma ma se tu na kanan soi ture ro hi chu khoshing ni lovin nam man tia mi then khatte chuan khoshing le nam chu thil thu mun ni nan soya chimlam patar then khatte roin khoshing nei an ti te ai chuan nam nei te chu an lo om jok fe ni nan soi thung ka thian pakhat chuan heti hian a pa thil ton mak taka soi chhong kan thenom te hian kho chak lam mi sum dong mi khual an neya an mi khual chuan an nula chu ngai zong hle maya ma se nula chuan an mi khual chu du lo hle thunga angai zong ani ti hriat phei chuan a huat zong takina khosak pha hialani mi khual pa ho nu chuan an nula chu mi khual pa nam chuan ei ta adam lo tir chuan nam ei tin shelova dam do in sang an pan puya ma se dam puya nekin zolam pan zel zoka ti chuan tong trai dam then pan pui ta tong trai dam thei chuan kan sara vei thu le alana sat lo thu te ti dam thelani thu te lo hrilani arang theyang berin aizol laman pan puya ma se aizola chuan a taksa khoila ya ma kan sar zung jam chun lo musi lo anat na berpon lo mu chua thei bik si lo wangin aizola tang chuan phailam dam do in lian an lo ri far vele chhonga ma se ni tan phailam pan ngai na ngang om si lo wa beidong takin an lo hong le taringot ani chu tianga nula tuai tirte thinga ma dam lo tawak mai chu khopum boi pui le ngai vena ni lo thei lo wa anat dan chu mitin mak ti ni tum khat chu kho chak lam mi khol ne na tangin nulanat na chu na me ani nge rin na lo dar ta an mi khol nei te le na chun zom dan te han chui don chuan a omang viola taka adin mun la niam tel mai bok nen be sei tur dang nei si hek lo le mi khol pa thuro nangin bar marama kol pui thiam pakhatan pan pui tange nge ni chu kol pui thiam ina athu lo hril chu mak kher mai in nula hi nam ei nge ni tuna chuan nam hian a taksa ei chena sa to lutuka a ko chunga nam hi lo not chuak po ni la anun na kan chan chuak thei to don chuang lo tin kan not chuak ani chuan he nam nei tu pa ngei po hian a thi pha don bokani anun na kan chan chuak thei don ta lo rau nun na pani la khera tu love alo tia nula nam pai chu no chua sak du ta lova an lo ho nu rei lo te a nula chu boral zui ta ni ti in nam chung chang hi hriat chian tumin ka benga chingun le zuala tun thleng son chimlam kho then khata so chuan nam e awanga thi nia ngai an lo la nei fo thina lo ni nam e awanga thi te chun cha thlak donin nai pon nai ngam lova an cha thlak rualin an nam pai chu lo chuaka a chua san tak ruang haya mi hring lom ko chunga chuan a lu zui vele thinan ngaya mi hring chu cha thlak nu rei lo deuh chung chu nai po nai ngam lovin an rial thin a nam pai chuan lu le na mai tur mi hring a hnaya mu lo chuan tuk vera emo bang onga emo chua san mai turan ngaya chu tianga rei lo deuh chung an rial zet nu a ruang chun kil vele ngam chau thin ani namina lu chil mi hring te churam huai payang mayang kho sak chang om fo bok mun then khata chuan nam chu a no chuan om ve ni te poinan soi namina ei mi hring chu an ke jung pui chai nan che saka chu mi hring ko chunga nam chuan na lo ti em thina a pai tu oni ho lo hian analutuk min thlaru ko lo chuak don te poron tirwai thina a nam nei tu tong man ang chuan ron rak chiam mai thina ni ama ero chu nam hi do thei tak le lul tak ni nan soya lo chuan in tiam zut poinan lo chuak lo fo ni o me an han soi sak chiam don la in a pai tu mi hring in a tur ve zel sia ti ngai na tak po om lo hle thin he tiang thil mak
nam nei le nam pai ti thu hi chim to pa son Christian khuwa nge ya po soitura la omani ome ka thian pa pakhat chuan nam nei an rin kan khuwa son pa pakhata oma mitinin an tria ti lungni lawan hlaw em thewani kan khuwa chhuwa san turin an du hle a ma se tunlaya hanin no chuangot theiani lova ama la chu pazai dam pui mai mi poisoi ngai lo patai marum ru tani boxi an lau viau doni na mishing na phei chuan lau omani hau lo ama ro chu pi le pu nu le pa tanga thil lau om nia kan lo ngai ania ril ru chuan a than han lo thei lo ti in ama nge poina tri ve tho thu chu zep lo kan no pan lai khan rual u ten ram hoi min sil thina chung jing an soilar deuh ni thin chu lubung thlok khani kan lo lei kang dewa thon thu phuwa chop atak ni theilo tura kan ngaya ma se kan lo thang lian le zuala kan chiara lo zawa kan ngai thla ka lo tam le zual boka thil hre taria wa kan in ngai laya ataka thil thleng thei tura kan ruat lo zan lai lubung thlok chuak thin ti thu chu ataka thil thleng nge in kan he na ron thleng ta hial mai zoram boy lai vel khan chimlam kho pakhata son zan lai lubung thlok kan mu fo maya a mu to ten mu len lawa ala mu ve lo ten mu ven lau boka arama boy wang kho sak phung khai lak lain chu khuwa chun boy thuania zana mei chia le no pangma nia junram thir ngam lawan tam thluk zetin tlangwal ma nia zan re kholai chuak ngam lawan tam ve boka anun phung chu lubung thlok thin chuan ati khai lak thuani hle ni chu tianga khomi pui si pai lau le lubung lawan ral tit lai chuan paveng wa deuh ten lubung chu chanan rotta zan taman chan lo cham nuin zan khat chu lubung ron thlok chun chang chuak ta a hu howa changan ni boka khomi pui ti ral tit na zo zai nen lawan hre to lova lubung thlok lai chu an man ro mu rem chana piangin an hlapa amane ron man talawani atu kho lo war chuan ang khopa pakhat chu tho chuak lei thei lovin a luwa hliam pui tuarin a let reng maya a chung te la in jana chhon hre si lo khomi pui te chuan zan masalaman lubung chan chuwa tak kha chu pa lu ngei chu nin ringa liam pui tuarani wangin ari grab zong chuan an chelova an ta na ngai thlak hre om tur point tong kawan che du lo tinamani ngei lo fin fian an nei hek lo amai ro chu mi te chu aizo lampana inen tir turan chuak ta chu ron le tin nei talova khomi pui te chuan bui chia lai lovina in puange an tia lubung thlok thin chu pa lu ngei chu nin ring ta ni titia chuan lubung zan lai chuak thin te hian mi cho bela cho te nei thin ni te nan soya chu tiang chuan thon thuwa te pok an siar thin upa te chuan he tianga zan lai mi hring luwak chuak thin hindu reng wang ani lo thu te mi te nanon muin an hre chuak ang ti ten hlau ve em thina mi zinga po om nuam an ti lo phain anin kil toi pha le thin ni nan soi mi hring dam lai lu chu eng tin nge sanga chua thei ti hi zona lang sarani hei hi thil mak tak zong ani ya an lu tak chuak lovin an thlarau chu chuakin lu pian mangan punga chu mu the in larin ti sa thil te hial pong khoi the ani ma na kan chen na khovel hi tharau khovel ne na in chia piania mihring hriat na le science thiam na ril ber poina hril fia theilo thil mak soi tur le hriat tur kan la nei zel don zong ani hi chimlama ka thian pakhat te khuwa chuan hei thai fanu nula pakhat ai nok luma a chung te le thian te chuan angai zong wanga in ok luman in ring a ruang thak zan chuan zan masalama ruang tlai war pui lo ni to wangin khwar in leng te pon trin ma a tlangwal khwar in riak turan in pulu traka an zinga chuan ka thian pa ngei po chu tel ve ni tlangwal tamjok chu zan masalama lo tlai war ton ni wangin an mu hil ngal thuaya heti hun lai hian he khuwa hian electric current tan la nei lo zan lai ara lo khuanga tlangwal tamjok an mu hil to ti chuan komchar bang chaklam dap chu lunglian pui hian aron in deng dot mai tlangwal then khat chu pona awatlan chuak ngalin bang ron deng tu chu mu tumin an va zonga ma se tu man va mulova a bang ron den na lung omang po chun va mulo ti chuan in chung an lut le a mutzain re le ta a tamzo kan mu hi le to ti chuan chauka chuara thlengom zong chu hui thlakang mai hian thok le khataron tlari rum mai chu ta zet chuan a ma bang ron den ani tumaron har ve lo te pon ron har zo ta thilom zia chu in hril le chuan an ngai lo
nula thla nin ring vek ani thleng tla te chu nula nu chuan lal trin eng hnuaiah varem tha a zia lo hle mai mu hi le to atia azakina in thla hrung hle ti tlangwal te chuan an hria sa zu an in rin thun soider hial ani muza in rel thale ta ma se mu hi le ngal mai thero an tam ho lo an ngai that lo ang nge in relo te a komchar bang chaklam chu lunglian tak aniang ti hriat ngoi hian aron in deng le ta dot mai tlemala rol thar deuh te chun thlabar ta viau maya ma se thlangwal phan chang to te le ril rufim jok pu te chuan engma ti lo tur hrelo ang mia om tur chuti lo chu kan nula chung te hin jak lu tukange an ti ta rol thar deuh te po chu hlau chung chungin an mungoi kara thren ka te pei chuan a zan la input chuale mai ten ril ru krum rum hialani komchar bang aron den le nu rei lo te a in hnuaia pi pu sui chu thu an omani ti hriat tak hian aron in then le ta ari rota tlangwal te chuan thilom zia chun hreveka in hrila in zo le chuan an ngai lo rei po in then ma chuan angai te bokin chuara thleng a hma loka in nei tu nuina rem that zo chau chu a hma ang boka hui thlak ang mai hian a thlari le tarum rum mai chumi rual chuan in hnuai tang chuan mei chelung chetap in su ri lo chuak ta chuta zet chuan tlangwal te tan po haider lui ngai na om talo anu poin za thla ka tin hreoma ti top ta niang alo thawa tap teu chung chuan mami enga tinge hetia milon ti boi mai min kalsan ma tor har kan ti veinen hetianga ron che turem ni ngai heng kan in riak tlangwal te hian ente nangma wanga ron riak an ni sin kan kho har hlawa min ron riak pui ni su se mani in luma mutbunuam jok le pon lum tha jok sila mu thei ve kan ni hi hetianga in ri grab tur ani lo sin duine ni chuan inu ka oma kan he na rong kal tamai che idu chu kalo ti sakang che chuara kan thleng nei chun te hui thlamo enge chan irila tramem ni ani chuan choi tur ka siamang che ain ri grab jong chon on che to lo sha mang che o ti in trap chung in hawa a choi tur chu siam saka in hnuaya chuan a juk chop saka chumi nu chuan eng thoma hriat zui tur om talo ani khowar nuwa nu cho chopan juk en chuan thleng chu lo ruak hiawa makan ti hle ni hemi tu khian tlema rol thar deuh le doi zep zual deuh te chun in put chuak ngala ma se nula thla chu che chhun zom talo ani chimlama ka jin tum khatin ka thian pakhat te na jan ria ka ya ka thian pa chuan ria ngal mai turin min soma ani na chuan ei chop dorang kai tel ngala in leng lu chuak an in sul pel zuta in leng zinga chuan pa phan chang deuh tv en a thun hu fuala nom nuala zana rei tak deuh nu chuan ka thian pa chuan a in leng te hne na chuan min mel hria tir pa in le khazia ching tak kani thu le wailam pangai ven tak kani thu fiam thu ti tak deuh hian a soya chutia han soita ka chuan kan in leng te chuan kanau pan angotin min en talo min za in min en sang ta sot ni hian alang kan ti tia po chuan kamit mei veng ranin anom ta hialani an tong kau che sualan hlau hle a an zara chuan an ton hriat mak tak tak te chungai nom ti takin ka ngai thlak thei pha ta ni in leng zinga pakhat chuan a thil ton makati deuh chu ti hian a saya kum khat chu kan nu ne na kan in dan tir kan nu in naw pai tir te hian kan nu pa in lova kan riak luta khami kuma kan lo po kha fu lova lo bing ani a mun la chu zol te dura konga kham du in lo thlo son mo le riak lut lo phei chuan na tho tam man thin lo zir top zana ni a kho thim nuwa jan ria kan ei chawa chun lama na kan am deu wangin ka konga kham le ka jan ria ei zo chutluk zal ngal mai ka tuma kan mutbu chu ka han kai phara ka han zal chu makdeu mai hian ka hit ngal chuai mai makti deuh mai langai that lo pha nan chuan ka mang lem lo tuibur muam da po ka zal manang emoti chuan mu thei lo pangti vot thlur mai hian minon dekin minong kwa thut maya ka phuna sal tuk chu ka thau zo ka ni ber mai kan nu kan jan ri eina sengala khotlai chuan enge ni alo ti vata kei chuan ka munna sir chu ka han deka alo vot thlur mai ka munna zon le chu mi pialam chu ka han dek vele a chunge ro chu pa ngai thlap ka tirila enge mo hian min thama ka ngai tha thei ta der lo mai heti chuan a dik don lo
tin chuan lam fasha fe siamin kan nu chu azana zanin ka ho puya thudik tak ka hril chuan a thlabarang ti ka lau boxi mase kan ho hun khan zirmiu hek lo le angai ro thazan lo ani kha thil thleng mak deuh khan ka ngai ti thalei thei lova kan nu phei chu hun rei tak ka hril du lo khami kum khan kan nu naw pai bor som chuan lam tur lo om tha fashan nen lo thlawari alu kha ka du ta lo ani na trawa han tre tak taka ria lu lo thei lo hun lo thlen po khan tuna kan poi thingzai ka pa hi bu seng le eng ilo tul zual chung jong chu hlo pein ka chhor pha tareng ani kha thilin mi tham dan le ka tirila fan dan kha makkala ti top thei lovin tun thleng po hian fian riala ka ngai to chhuat chang phei chuan kamul thila ti ding sung sung thei hialani atia chu thu soizo chuan kan jinga pa pakhat chuan a thil ton to ala hlau ber le makala ti ber mai chu ron soi ve a kan tlangwala hian kho then oma nula kan rim thina zan kha chu ka thian pa ne nula rim tur chuan kan thok chuak le a reipo kan thut ma chuan ka thian pa chuan kuwa le zial ka walei te ang ti in min chua sana leng hon arak khuanga chu ti thleng chuan ka thian pa chu lo le tur om ta lo min ho sana ni ringin ke main ka hota a tunma chuan khokar kong te hi tuna kan fe kong ang vek hi la ni a tlem lai deuh khan ang kong laina tuna ka han soi tur lungphun hi anti cheto ni chu lungphun chu kan khwa le kho then omin kara omani a lungphun lian le ro pui ni lova ma se kong kam mai omani wangin cholnan tak kan mang thina ni chu lungphun ka wa thleng chu ka thian pa chu lungchunga chuan lo thuin thlaeng in a chhun lo lam chu min lo chhona khokar hi mel thum chuang ani wangin le ram hnoi vek ani wangin tlangwal tan po zan re ma ni kal chu thil nuam ani lo chu tia ka len pui ka thian pai min lo hon san dai chu ka lung oi lo sa reng renga asira chuan ka vadinga ka lung oi lo thu chu ka chak chuak ngal bor bora ani chu ngoi renga chet po chei lova min chan tu mom le ka thom hre om poina lang lo thlaeng hnung chon jong chuan a thu renga lungoi lo sa to na ka lain chu tianga han kho sa chu ka thinina tur ta lo adara chuan ka zuk mera kalam hoi le thlaeng chon jong chuan ka koi herta ka rei khatiang reng renga ka thin ti thong tu kha kala tong ngai lo ka thian pa ngei nia ka hriat thlaeng hnung puak zonga thu kalam hoi ka koi hertak chu ka thian pa o zong lo ni lo chumi chu mi hring ni poina lang lo mel han ti tura nei lova a mel chu mam pul ringotani minung ani lo han ti donin ti sai ro neya ka khoya ka hra chiang em em ani a thom hak te la chu ka thian pa thom hak vek mai kha ni loi boxi khamizan khan eng tianga chakin nge ka tlan howa eng tianga re nge konga ka thang ti ka hre chuak thei to lo ani ina chuan hlau thabar le ni kho hre mumal lovin ka tlulut ni ngei turani jing kho war main ka har chuaka achung te le thenom kho veng ten min lo kil thaya ka thian pa chu ka lam ma sabera ani chu kho siksang tak nein in awak thlenga arang thei ang berin sai hadam doi inan lo pan pui ngal hi lo ni kei chu ka khua sik ve lem lo wangin ina min lo boi soma chung le khat le thenom kho veng te nen ka chanchin ngai changin min lo tlai war pui hi la lo ni khuaron wara kei chu ka thokang pe ni ngal maya ka thil ton chuan ka tirila fana mi te chuan min zot jing te ma se ka soi chuang ngam ri lo ani tuk chuan ei hun lo ni a zol ko won lo thlenga ka thian pa chu kho sik puya wangin a boral ta ni ti thu kan dong ta ami den an du kher mai ti ina sai ve ta ni kan jinga pakhat chuan i han sai chu ta ka chuan makka ti deuh han sai chu po ka tum lem lo tun ma dewa ka thil ton min ti hre chuak wai mai ka fa pa upa ber no pan lai til thleng dai to ni tun ma kho thenom pai ngang kho pa sai motia ka hlumna luya khan zan khat chu chakai ka chite ka tia thla le huai englo hian min ti jam ve thein ka ring lova chu luya po chuan ngang kho pa thla ai ri chu poi thingzai le sapela chuak ten an hriat fo wangin mitam takang kal hre phani anin ka hlum sar hu lai khani boka tu ma kal thangam heklowi ka ip ken khat nokin chakai chu ka mana ka ho ma in lui kam pial klep chunga chuan ka thu chola zial juk tur ka siama chu ti lai chuan thliwot tak hi ron thowa chu thli chuan mak takin ka mul thi ti ding sung sunga ka chungri la zamna reu hi ka nei ta thlat mai ka thut na tang chuan ka thowata ho turin ka in puwa cha ngala
luya tang chuan ngowa kaluta kal thui viau to ka hriat nu po chuan ka om chu la nuam thei reng lo minon zui zel tu om tlat hian ka hria a chutia mu lei lo thil om nge ni ti po ka hriat lo hlawa ka mul thi hi la ding chu ka han ngai to chianga tloma ka la tatlat mai kangama ka kala inga nge ka hlau le si tin ka phur chu ka ngata ka lo kal to na lama chuan ka le tangata ma se ka kong tum zo lai ve lam sira mong thingzar duai chu ka nai luingam ta thak lo ka ma ya chuan min din chil tlat tu omin ka hria ka ke chu malama ka son luingam tangang lova ka in hera ka le tangot ani ka hnunga chuan min zui tu mu thei si lo hi om renga ka kal chak deuh le rong kal chak ve a ka din le ding ve zel nin ka hria chu tiang reng chuan kho chung ka lu thlengin minon zui ani ka in ti huai le ya ka ngam lo top ka tonga chu la chu ka doi zep wang le ka pu thei thil ani a tu hne na ma ka soi chuak du ta lo ani kan ti na zire ma ka han thlasik mau po pui ve phong chu ni a nang ni thil ton laka chuan thil ho le te tham ve mai ani Atopta